ole chipai le ve kule ADAIZEE-i chu chung ko RETHEIH taka changa lau chor chuang ni in an RETHEIH em awang chuan e tur mu malpo an ne ngai lawa ko thler vela chuan tui in tur azwar kwala chuta changa a hmu chua poisa te chu engma hmang lovin akim thlapin anu hne na a hlan thina anu chu nu thatak mai ni in an chung ko tan chuan a thei to ba chwa thina poisa an nei chunang ang te chu ren chem taka hmangin a pasal fanaute ril jam anum lo nan e tur te asiama an pa ber ve thong ero chu a thin chia in lom na chang she lo tak mai ani a an RETHEIH em awang te chuan a thina rim le ngot mai thina anu pui fanaute chu a vin le twar mai thina ni ADAIZEE-i chu fanufel tak mai ni in zingkara ma taka athowa tui choi turin tui chun chua omna lam chu a pan ngal thina chuda chuan a rual pui mei chidang honen chuan ti in pasal an nei hun turte an pasal du jong te an choi howa ADAIZEE-i chuan kanule pa terim ti na lau chuan pasal nei katum lawa kanule pa ten tha an ti chu pasalatan kanei mayang ti in a thian te na chuan a choi mai thina ni ni CHU an khwa chuan kar man to mel tak mai engemaw za thironin zuin khwa chuan an ron tlan luta thingtlang khua mi RETHEIH tak om khom an ni wang chuan an khua kar man to tak mai arun tlan lu chu mi te chuan makan ti in munom thlirin an lo thlir hloma tunge moni don le kan khua hetiang ang kar man to tak nei hi tu ma anom silawa tu tingi an niang le ti ten an lo in zor hloma chuti la chuan ADAIZEE-i chu e tur le ya bazara akalai ni in lampana a homek la chu kar chunga chuang papakhat tar to tak mai chuan lo mu fu in mi te na chuan sunula so tunge ni ti in azota a midang hauti ang thau chuan ADAIZEE-i po chuan chung kar man to mel tak mai nal tak mai te hmu chuan makti takin alo clear ve renga kar chunga chuang pahau sak mel tak mai in abulami hne na ADAIZEE-i chu tunge ni a hanzo chuan chupa chuan ADAIZEE-i chu khomi chu ani thule chung ko RETHEIH tak atanga lau chor chua kani thute a choita a pahau sak mel tak mai chuan ani chuan a chan ching te lau chir chiang la min lo shiliang che ka she du ni atita a ADAIZEE-i chuan an mani chu lo en reng ma se engthil nge an choi ero a she chuang lawani an in chu a hlui tu in a chung le abang vel te po chu a pop na sa em a chu wang chuan ruwa a chur chang phe chuan an in chunga chuan ruwa tui tam tak chu a lo bulu thina tom hol na tur te an zunga ma se muntina chuan tui chu a om vek awang chuan kil khada chuan shiom ti takin anum khom thina pa ber po chuan mo phurna hlen zo lo ain ti in anu pui fanaute shiom taka an oma hmu chuan a rilu shiom thin em a ma se an khwa chu kho RETHEIH tak mai an ni wang chuan in hlo na tur em po a om chuang se lawa ti thei engma anei bik se lawani ni CHU an khwa chuan kar na le man to mel tak mai chu lo lu le in chu kar chu ADAIZEE-i te in lampan chuan arun tlan zela ADAIZEE-i te in bula chuan ading ta a kar chunga chang chuan mi pakhat sut moi tak mai in bel hi alo kal chuaka ADAIZEE-i te kongka chu rongke kin ADAIZEE-i pa chuan kongka chu awa hon saka ADAIZEE-i pa chuan engthil nge du thi in a han zota chu pa chuan kanpu chief adibe chuan thil engemoni soipui che du ni atita a ADAIZEE-i pa chuan engthil nge ni min soipui du a ti in alo zon wata chu pa chuan ifanu chungchang hi mule atita a ADAIZEE-i pa chuan engpu ni che in chunga hiam min lo zui lu phot mai te ti in chunga lu tur chuan alo soma in chunga an han lu fel nuwa chuan ADAIZEE-i pa chuan in pu chuan engatan nge ka fanu chu du ti in azota a chu pa chuan anu puyeta na doni ati tamaya chu thu chu han sial vele ADAIZEE-i chu alo meng zaw ko ka ADAIZEE-i pa chuan anu puyeta mo ma che chief anibe chu putar to tak ani nilom ni ti in alo zota chu pa chuan chu ti ADAIZEE-i pa in han choi vele
ADAIZEE pa hma chuan poisa tam em a hi arun phur chuak ta a ADAIZEE chuan apa hnena chuan kapa putar pasala nei chu ka du lawani alo ti vata ani lengpa chuan ADAIZEE pa hnena chuan ifanu hi kanpu chu nei tir rem ti ni pho chuan kanpu chuan tuna poisa ka rongken ai tam hi apek bele don che ni ati zum le ta a ADAIZEE CHU alo hlau thong lu tuka apa hnena chuan kapa khungain uluk dewi ngai tuang che o putar pasala nei chu ka du lawani ti in tapzoi choi chungin alo soya ma che apa chuan poisa tam tak a han mu ta ka chuan afanu ADAIZEE CHU chief adibe ya nei tir mai chu adu ta a ADAIZEE hnena chuan ADAIZEE kanin chung te hi en ta che kan ri thei em hi mole chief adibe chu pasala ine ne chuan poisa tam ta kan dunganga inule pali inau ti hi nuam se takin kan lo nung ve thei dona chin chu idu lavem ni atita a ADAIZEE chuan chapzoi choi chungin kapa khongai takin hetiang hian telo sham ti nasale zwa chukin na ka thok dona lom kan chung kwa hi kan changka na ma kan chung ve nan ka thei to ka chuang ka india me alo ti mol mola anu po chuan ni e ADAIZEE hian a choi ti kani khongai takin hetiang hian telo sham ti kumpo la tlin lo hi kumsom bariat em po ala tling lawa pasal nei rual po ala ni lawani putar le ngal khongai takin telo sham ro ti in alo ngen ve mol mol boka ma se poisa dam tak a mo chuan an pa berri ro chu ati a zo vek to a chuwangin anu pui le afanu chuan na sa takin ngen lom ma che ama do dananga thil chu kaltlang pui tho atumani aba chuan arilu chu a thlak le mai be che ma che a hlau thon em awang chuan ADAIZEE CHU alunga em a amitui atla zoi reng maya ni kha chu bona alo omek la chuan ahma a local to karnal em ai chu anin bula chuan arun ding le ta a ADAIZEE chuan aba hnena kapa I kawem ni ti in lau thong takin a han zo ta apa chuan o ni e ka kawani ti in alo chang de maka kara chang chuan ahma local to tho mi pakhat chu local chuaka ADAIZEE pa hnena chuan thutlung na ilo siam fel to em ni ti in aron zo ta ADAIZEE pa chuan o ni e inpu chief adibe ya nu pui turin ka fanu chu ka phale ati tamaya ADAIZEE chuan tapzoi chungin nilo kapa khungai takin hetiang hian tilo sham ro ti in alo ngen loma ma che apa chuan arilu chu ati khau thlata afanu in angen na pho chu engatan ma angai du to lo thlatani chumi nu ni re lo te a chuan ADAIZEE chu ron shwai turin chief adibe ali ami te mi engemaw za chu kartam takin an khwa chuan an local le ta a ADAIZEE CHU alungai lutuka achap maya anu chuan ADAIZEE hnena chuan kafanu du tak khongai takin mingai dam shamang che o ti in mitui la zoi chungin asoya ADAIZEE chuan kanu kakal du lawani he putar hi pasalani ka du lawani ti in achap zoi maya anu chuan ni e kashialom boite ma se ti the em ma ka nei sirawani chel takin omla kantana chaturin pathian in rem ala ruat nge yang ti in afanu chu alo hnema ma se ama po chu alunga em ani an khwami tam tak chu chulaya chuan lo pung khomin ADAIZEE in putar house tak mai pasala anei don ti an han sha chuan thengkha chuan an lo ot em a ADAIZEE CHU tuna chuan mi house tak ani to don ani hi ti ten an lo soi hloma ma se ADAIZEE CHU alungai lutuka achap reng maya mi house tak mai nupui ni don ma se lomna reng ani lawa chu mi te chuan mak anti a mi house tak ani to don chia ma se enga tingi acha reng mai le limviau turani sin mole ti ten an lo soi hloma ADAIZEE CHU mi house tak mai kar mo em ya chuan an lu tir ta a lunga ya chap zoi chungin an khwa chu achwa san ta ni chief adibe in chu an han thleng ta a chutiang em a in ro pui chu ADAIZEE chuan englai ma in alam hungai lawa a hungai lo po ani setlia lawa chutiang ang em a in ro pui chu khovela a thei pu in alo ringai lawa
chief adibe chu a hlawa wang chuan akyanga chuan hlimhmel han pului sham ma se anina taka chuan a thinlung chu a tapa a rilu chu a shom ema chief adibe in chung chu a zaw wang chuan a chunga chuan chiahlo tam tak an oma chiahlo hote chuan chief adibe chu chibai an lo buka chief adibe chuan an hnena chuan kanupui thar hi lauduan ula lawngai sakem emang che oti ina shila chu in chu ro puin nuam ema se ADAIZEE chuan in angbu in angai theilawa chu in chunga chuan a thla amwang mol lawani zana chuan pindan zawle moi maya khumdup nuam tak mai chunga chuan ADAIZEE chu amua khum chu nuam hle ma che a thla amwang lawa nuam tilo ema zana chuan abula chuan chief adibe chu arungkal ta a ADAIZEE chuan lau daka ama chu lomel chungin chief ti in alo kawa chief adibe chuan kanupui ini a chu wangin chief ti amin kawkha angai hleinem tuna tang chuan he in chunga hian nuam ti takin omang che atita a jingkara chuan apindang kongka chu me tu emo hian rongkikin ADAIZEE chu han thau chuang ngala pindan chunga chuan chiahlo nula pakha chu ron lutin eitur le intur tuimel tak mai chu aron chopta a ADAIZEE chuan helai nun chu adanglam hle mai ati sapa eitur tui tak te chopni ma che ahlim chuang lawa eitur chu ei chang na po anei chuang lawa in chun chu a han fangkwal vela azawin ro puya ati ema an khuwa ko thler zong ai po in chu in chu alian jokin aring hialani zanria an han eya eitur tui ngai tak chitin reng chu ama chuan chopni ma che ADAIZEE chu adila tam thelawa alunga ema wang chuan engma chu ei chang na po anei lawa chief adibe chuan kanpui du tak tuna tang chuan hetiang angnun hi inun thar ani to don ani nuam ti takin omang che tuna ipin dana thomno tlem te omsa chu eng thamma ani lawa naktu ga I thomno tur te le turin shopping mall a kankal don nia atita a an kholama anin le an thil ele india chuan chuin chu nuamin ele inte tuizok dai ma che ADAIZEE chuan engma chu nuam atilawa zana ti chuan khumdu nuam mai moi maya chuan muma che amutui lawa ariru chom renga chumi tu zinga chuan an pindana chuan chiahlo nula pakha chu lo lutin madam tuna hian isamjei tu turin angak reng do che ni ti in arun shilta a ADAIZEE chuan samjei tu turmo ti in alo zota chu chiahlo no chuan oni vo in lama pu berin akal chwa pui don che a chu wangin nal takalo in chei turin adu che ni adita a ADAIZEE chuan he in ro pui tak mai le a chuan na thok tu zong te ke ma chen po hian chief adibe ta athu tur ve kan ni ti na ni mo ati sapa chu da chuan du thlang the anilawa thoi mai chu ata na thabera ni ti sha in asam je te tur chuan akalta a asam je tu tur te chuan asam ang khoi chan tia chuan chief adibe chu alo kala kanupui hi chu lalnu ang maya mel thale nal ani reng turani chu wangin nal de win chiang CHU aron tia ti chuan samsiam tu te chuan ADAIZEE sam chu an han chei moi chanta a moi takin an chua ADAIZEE po chuan ama ani te chu aring hlel de rum hialani an che zo chuan chief adibe chuan hanin da che tuna chuan lalfanu ang mai ini to hi kanupui ini to a inal reng turani atia ti chuan chumini chuan bazar turin angkal chuak ta a chief adibe chu milar le house tak mai ani wang chuan molian tak an ka thlen po chuan mi tu po mai chuan ama chu za takin chibai an lo bu zela chief adibe chuan mola na thok tu nula hone na chuan kanupui tan hiang korle phekok te hlereu te bek te amoi le mandau ber lo lak sakang CHU ti ena shela ti chuan rei lo te chungin korfual moi tak mai te phekok te bek te hlereu te an ron la khoma chief adibe chuan nalati piang chu lo thlang jelin thomno tam tak chu ADAIZEE tan chuan ale sak ta ni mola tanga an ho hnuwa chuan ADAIZEE chuan anu ko la hantuma
kanu helai mun chu adang lamin aro puilu tuka ma se kangai em chewa engma hinuam katilawani ti in a han zui man chau tia chuan chief adibe chu akyanga chuan alo kala thinrim taka phone chu rombo thak sakin tunge ni lobia ka tuma ibyak rem ti anilawani kema chaulo chu tuma ibeturani lawang aron ti maka ADAIZEE po chuan engma asoi chui ngam talawani chumitlaya chuan ADAIZEE kyanga chuan chiahlote anlo kala madam pu berin moi taka chei tur che in min ti ni ti in anron shila ADAIZEE chu korfual mo em a hi anron hak tira asamte amai velte chu an che moya chief adibe po chu injena pindana chuan rungkal veli in ADAIZEE nena chuan kalau chuang tu ang chia moi le na lena an che ni ivan mel thata kem atia seizom le zelin zanina party na kangkal do na chuta chuan kasum don puite ka thian hote ka mel sha tir don chia an laka chuan zakin min siam riang lawang che lim mel ipureng durani a hoi hom takin an mani chu ibia anga ma che englai bo in ka kianga yom reng durani atia chumi jana chuan ADAIZEE chu chief adibe ro chuan party na chuan akal veta a mi te chuan an lo mudu em a chief adibe chuan a thian ti hole asum dom pui ho ne na chuan ADAIZEE chu a han mel sha tira a thian ti ho chuan chief nupui van nei mel tha em ve tleirol te le ngal engtin nge i mu the chu ti in an lo fiama chief adibe chuan in ti thei mel takin an nena chuan thingtlanga bazara kale lo mule tleirol te nupui nei hi thunun an ol sama chu wangin tleirol nei hi kaduni ti in an mani chu alo changa chief adibe yan leiti tongkamte a han chak chhuata ka chuan ADAIZEE chuan alo hlawin shioma alo ti ngoi maya abasal chuan nupui ta na ane ni mai lawa puisa a thil an le ang main ama chu ale ani ti a in shi thar le ta a shioma ati in chu ta na tang chuan chwa the adu ta ka setani zana te chuan muhil the mai lovin ain ngai tuana sa em a helai huna hian sawa rangka chakbu ma atang ang main katang ani hi he nun hi ka thana ani lawa he inro puile nuam tak maya hian kadu du e in nei the mai la he tiang nun a chuan kang kho a RETHEIH ta kanun man kha kadu zo kani kanu le pala ka be thei chi lawa engtin nge ka zel ta kang le ti in angai tu aneu wa chumi tu ka bo chuan chief adibe chuan ADAIZEE chu nal taka in che tir le in mol lama bok chuan a shwai chuak le ta a ADAIZEE chuan an hial ngam lawa chief bula chuan mui mel apungam hek lawa chief adibe chuan voina chuan isam tur moi ta kan le don ani kanu pui ni a lalfan mel thatak angin englai puin emoin inal reng durani atia ADAIZEE po chu alo nui ve maya adu dan ni lo ma se sal ang ani miawa wang chuan apu in atiang ang chuan alo ve top mai ani mol an thlen chuan chief adibe chuan na thok tu ho na chuan anu pui tan chuan samman to ber le nal ber te lo la chuak turin a han shil le ngala mola chuan ADAIZEE te khwami nula pakha chu lo thom ve in chunu chuan ADAIZEE lo mo chuan eheu ADAIZEE nangma mo alo tia ma se ADAIZEE chuan anin shiani ti apasal chuan a shiang ti a hlawa chunula nena chuan heng samlem in lak na te number hi in nei mialem ti in azota a chunula chuan pepara hian number hi alo chiaka ADAIZEE chuan la in rang takin abeka chuan athun lut ngala in lama an le nuwa chuan chief adibe chuan ADAIZEE nena chuan mola thok tu nula pakhat nen khan engthil ngin lo sui ti in azota ADAIZEE chuan samlem ti zwar tu ti number kha ka zota ni ti in alo changa chief adibe chuan ani le an number an pek che chu khuyangi da ti in alo zota ADAIZEE chuan mola khang ka thlole ngalani ka ring in ka thlen chuan kalo akto mia lawani ti in alo shila chief adibe chuan tun china chuan tu hne na chang mai in phone number emo engma izo to turani lawang kanupui iniang hian thatakin omla ani mai ti in alo shila
Chief adibeyan titura silang ang chuan ADAIZEE chuan adu emo du lo emo ati zelangaya chumi zana po chuan an pani chuan pula an cheng du na ni nikha CHU chief adibeya akal bohlan chuan ADAIZEE chu in chunga chuan alote kwal ve vela mun pakhat a thlen chuan pindan pakhat akong khar chete alawin hong hi a muta a chu pindana chuan luchin a chak tatlata ti chuan a chunga chuan a han luta chu da chuan le a thil mu chuan a thong kher mai le pindan panga chuan in nei thalak tam tak mai hi alawin tara makati em awang chuan a han en chiang ta a chu da chuan le a thil mu chuan a thong kher mai le thalak chu misang sang thalak lo ni in a pasal chief adibeya chuan ama ma a chuan nupui sompani lai mai alo nei to ni ti a she chuak ta a chung nula te chu ama anga tle rol tak tak te ni in an mela a thalom hle boka ma se chung in chunga alu tang chuan an chinga mi tu ma chu ala mureng reng lawani chumi zana chuan chief adibeya alo let ma chuan mola an khonula a mu ne na changa number lak chu phone a chuan me chuakin a han dial ta a an khonula chu blessing ni in bazara thera te alo le mek la hi alo ni a ADAIZEE chuan blessing thilpoi mo tak mai shil tur che ka ni he ina hian nuam sa takin mai la mitang ang mai ka ni a kan mule pa te po ka bet helawa she ka ti tak se ta ni atita a blessing chuan in beng dai ti ADAIZEE ila tira thilom dan ila shi thiam lo mai po ani mai the chin tlemin hang hak deula nuam pu ila ti chun jom ve mai the ni ti in alo ne ma se ADAIZEE chuan chutiang ang chu ani chi lawani ka pasal chief adibeya hian ke ma po hian nula tam tak nupuye tan alo nei to ni chu voina khan ka she chua ka ni atita a blessing po chuan makalo ti hle maya ADAIZEE nen chuan chief adibeya chung chang chu hunre tak an chei do na ADAIZEE chuan chief adibeya nupui tam tak alo nei to te chu tuma in chunga chuan anom to lo thu te blessing ne na chuan soi le selin blessing po chuan chief adibeya chan chen chu alo chui chian tur thu alo soi ve bokani chumi zana chuan chief adibeya in alo ho chuan ADAIZEE chuan thut khom na pindana chuan ama chu alo nga ka chief adibeya chuan ADAIZEE chu a han mu vele chuan kanupui du tak iwa han nal takem isam thar chu in me hle mai ti ten a han fak luama ADAIZEE ne na chuan englai phoi inul reng tu le nal taka reng turin a shil zui le bokani blessing po chuan ADAIZEE ne na ain tiamang in chief adibeya chan chin chu internet lama te chuan lo chung kwalin alo jir chiang ve zela ADAIZEE in a suyang nge in chief adibeya chuan nupui tam tak song pani lai mai ADAIZEE ma chuan alo nei to ni ti a she chuak ta a chunga nupui te chu ADAIZEE ang buka tle ro le thingtlang mi RETHEIH tak tak te an ni ti te a she chuak boka chung an nupui te chu anin vele diklo taka an mani chu mo pu in ain chunga chang chuan anam chuaka ti chuan tle rol mel thale tharlam jok te nupui tan anele zel china ni ti te a she chuak ta ni tu kha CHU chief adibeya le ADAIZEE tin tuk chuan angkel dun la chuan chief adibeya chuan ADAIZEE chu mel tha ati thu te soi le in englai pu in atan chuan nal taka lo in chei reng turin a shil non le ta a chuti la chuan blessing chuan ADAIZEE chu aram kola ADAIZEE chuan chief adibeya chuan a siang ti hlau em rang takin phone chu alo met to ngala azun chuak chuan lama siamin badroom a atlan lo ta chuta chuan arukin manmo takin blessing chu a kol le ta a chief adibeya chuan engtin mo atong ti alo she palang ti hlawin text message manga inbiak jo ka du thu a soita a ti chuan blessing chuan message a chuan chief adibeya chan chin tam tak a sha chwa do thu chu aron soita a thingtlang mi tle rol mel thale dom tak RETHEIH tak te nupuya ta na ane chin thu te anupui te chu anin nuwa diklo taka puwa anho chwa chin thu te a ho sak na manga nula tam tak leya annun ati chia sak chin thu te chu ADAIZEE ne na chuan a shil ve ta fe kani
athil sia chuan ADAIZEE-i chu a thung lutuka ama po chu ina tanga tlan chua dan angai tua vat ani lo chuan chief adibe chuan rei tak nu pu ani in anin huwa diklo taka pu in ina tang chuan anam chuak ve don thawa ani ti an sia a chuwang chuan ti dan tura ngai tua rau rawa lungaya indum kona Jareng chu asut lavani ti shai in ving taka oma ruwa manna thatak mai siama chu in chu tlan chua san nge chu atum ta ni chu tatang chuan ADAIZEE-i chuan chief adibe laka chuan chat a chua der ta a chu in po chu nuam ti om tak ten a om ta zela chu tiang ani wang chuan chief adibe po chuan ngai that lo na engma ani to lova ADAIZEE-i chu ngai thatakin aka chua san zel to ni Amero chu chief adibe chu in chunga omlo ma se ADAIZEE-i chuan in chung hun tin rianga chuan CCTV an wa vek ani ti asia a chu wangin chu ina tanga tlan chua tumle aru ka thil ti tum chu thilol ai ani don riang lawani ti asia a ma se tanin atang ang ni ma se tanin po in chwaru na khoilai emo ani zel ani ti chu aring tlata an sia chua hlau tak chung si in mun sang chuan akal kwala aruka achua thena turkong chu adap ve charani blessing inen po chuan hunrem changa pho chuan anin bedun riang thina blessing po chuan ADAIZEE-i chu pui ain huam ema chuwang chuan atan the tu balo chwa ve zela ADAIZEE nena chuan thuron te ape a ADAIZEE po in arwa manate blessing nena chuan a shelve buka ADAIZEE chuan chief adibe ne na anti ti dunate anim biak na te arem changa alo record tur thu te asoya blessing po chuan chief adibe chuan awawani vai chuan aruka ama churang dakalo ko turi anin kol na chu ama chuan alo record tur thu te alo sei ve boka chief adibe thuruk te ami ja thalo tak mai te athil ti ten om tak mai te chu mi ten ne na puan chwa sak nge chu antumani Zan kha CHU chief adibe ya inalo ho chuan ADAIZEE-i chu sepa du da tak mai hian alo chua chu chuan chief adibe CHU atilom lo hle maya ADAIZEE nena chuan engwangin nge helai muna hian ni thuta aza lo mai ching tu ngai chuang che atia ADAIZEE chuan sepa thuthi hadam thlak don ria wa sia na kaneya chu wangin kalau thu mai ani ti inalo changa chief adibe chuan ADAIZEE nena chuan tun china chuan ching le tu ngai chuang che keima po min ti zom lawani chuan thuru ke mo thil ti ruk tu me mo in ne ani vai chuan chu nangma ti chetu che ani nge do na ni ti shepokang che ti in awau zui le bokani ADAIZEE chuan thil enge moni ti ruk alo tum palang ti a hlawa wang chuan chief adibe chuan amirin tak atana na thok tu mijin om tak mai chu kolin ADAIZEE chu lo en thli thlai reng tu le lo veng reng tu rin ashila chief adibe ati mol phowa ami ziali athil ti jong te mi pui te sia da highland sak chu azal ta na changa achwa zalen the na tur kong om chun ni asia da wang chuan ADAIZEE po chuan ruwa manna alo siam ve zela zan kha CHU chief adibe ya pindana muturin alo lu don hai ta mo tia chuan ADAIZEE chuan phone mang ta a blessing kanule pa te ka bedua ma se chief adibe hian an number ka phone atang hian alo delete to si a biang ina ka shi to lawani tia soimek la chuan chief adibe chu pindana chuan rom lotin aron thin urhal ema engthil nge moi ti le tungei phone manglo turin ka shel chen ni lom ni aron ti tuara ADAIZEE chuan kanu phone ka du ni ha alo tia chief adibe chuan tuma ibelawang he in chunga hian thuruk engma a om ka du lawa thileng moni ilo ti runi vai chuan ni thum chung engma i in lawanga khoya ma ikal chuang bo khek lawang he ina hian kanu puyangin lalu chemai ila ani na taka chuan kasal poisa akale eni chin chuwang chuan ka thu ina wang che atita phiar maya chung athil choi jong te CHU ADAIZEE chuan phone call mangin blessing CHU alo sia tir ve ka blessing chuan ha alo record thla boka ti chuan internet lama te alo the dara
chu chi fadibe chuan lo hre chuak li in nat sa takin ADAIZEE chu awawa nangma wang he an katla chia a kamual phau ani vai chuan I in chirvia wang ti in nat sa takin awole ta a chung po chu ADAIZEE le blessing e chuan lo record li in internet lama an thedar le ta zelani chu mipui mai ba ka police po chuan lo mu ve in chi fadibe chu athil ti dan thalo tak mai awang chuan man turin aina chuan an lo kala chi fadibe chu an man ta a chi fadibe chu athin urlu tuka police ang na chuan engthil a thlang e moin ti hele min thlang hal ro u ke chi fadibe hi tunge kani in shelawani ati tuara ma che police au chuan an lo hlau reng chi lawa chi fadibe mi hausa dak chu ininge alom ma che thil diklo iti miaw wangin tuna chuan kanman to che ni an lo ti ve deuh maka chi fadibe yaman ani to wang chuan tuna chuan ADAIZEE in hlau tur engma ani to lawa in chunga tang chuan lo ka chuaka chi fadibe chuan thimrim emin heng thil zung hi nangma ti ani tiro nangma thlen tir ani alo ti tuara ADAIZEE chuan nilove nangma nge yin heng thil hi ichunga I thlen tir zo kani ti in alo changa ti chuan chi fadibe chu police chuan manin tanina an khung ta ni chi fadibe chu ko ta ain lan ta a chu ta chuan poisa tam tak ne in ukil thiam berte roi thema se athil ti diklo tak mai chu hailan sak ani to wang chuan ko ta po chuan thiam achang thei ta chuang lawa ti chuan rorel do chuan chi fadibe chu kumni chung lungina dang tu le ADAIZEE nun shom taka asiam chaka wang chuan zang da domna poisa tam tak peturin achung thu arel sak ta a ko rorel na ti anjo fel nu in ADAIZEE chu hlim takin pona chuan akal chuaka blessing e chuan ama chu lo huakin an pani chuan hlim takin anin kwa chu ka blessing e chuan ADAIZEE tuna chuan izalenta kalumpui lutuk che alo ti a ADAIZEE chuan blessing itel lo chuan heng thil hi keima chuan kati themia lawang ti in mitui la chung in blessing nena chuan lum thu asoi molmola ADAIZEE le blessing e chu chi fadibe ina chuan kalin ADAIZEE thomno le bungruan e ve ang te chu an la chuaka ti chuan in lua tur ane ve ma tan blessing ina chuan ADAIZEE chu an chuan lot ve ta a blessing e chuan ADAIZEE tuna chuan engma hlau turi nei to love he ina hian idu chen ilo ve theyang ti in achuma athianu a in lo poinu nena chuan ADAIZEE chu an khumi ani thu te shilve in achen veri tur thu te asoi boka tuna chuan ADAIZEE chu thlamuang takin alo ve thei ta a tuma hlau nei lovin anu po chu phone in a be thei to a anu chu angai thu te hunre tak anin biak lo wangle anin hu to lo wanga alungai zia te chu ashila anu nena chuan azalen to thu te an ri theina chu rem changa la a ti luina manga tuma nupuya ta na an nei lui to dong lo thu te anu chu ashil bokani blessing ite na chuan thlamuang takin ADAIZEE chu acheng chunchum ve ta zela nikha chu blessing chuan ADAIZEE enge ruam man nei ti ina jota ADAIZEE chuan engjung changa mo ti ina alo jota blessing chuan engtia umzel nge itum ka ti na ni a khopuya hian hathote itumem ti ina alo jota ADAIZEE chuan o chu kalongai twa me kani atia blessing chuan a phone chu entirin internet lama te chuan a chanchin chu mi ten an ngai ben thule mi te chuan ama tang chuan thil thatak an jer chua thu te har zanna na sada kanuna alo thlen puwa lungaya indom kuna tuar top lova chuta tanga chua zalen dan tur chu zona malam pan tura huai sen na nei apoi mo zia an jer chua thu te IG lama te le FB lama te chuan wartakin an lo soi hloma chuan ADAIZEE chu atilom ema kathil ton hi katan chuan mangchi angmai ani a ma se kanuna changa mi ten thil thatak an lo jer chuak ani che chuan he thil hi chan nei kanuna alo thleng ani ma na adita a anuna lo zalen ta ka wang chuan ADAIZEE chuan nuamati in ahlim ema blessing ila chu adan chuan atha em reng mai bok chi
hun rei tak kum tam tak lo in thian tu ang mai in alaka chuan a tha a angil neya a rin oma ni kha CHU ADAIZEE-i na chu mangin anu CHU thingtlang atang chuan khopuya chuan ADAIZEE-i chu tlo turin alo kala hun rei tak in huto lo dam taka an han in hule ta CHU an nu fa chuan an hlim dunin soitur pu an nga dun hle ni blessing ile ADAIZEE CHU anin kom ngeiin an pahnia anom dun do chuan an chung bor bora an nui dun le bok mai thina tuna chuan ADAIZEE po chuan ahma huna athil ti turte angai tua felve to a ama CHU sum don nuam timi tak ani wang chuan khopuya chuan ama puala dor honwe aril rukta a chi fadibe hne na changa zangna dom na poisa tam tak adon mang chuan bul atan ve thei don ani ti chuan asum don na turatan chuan bul chan ngalin bazara te avakala thil omdan te ava engkwal velin ava thli thlai masa a ti chuan mei che thom nozur na dor hona aril rukta a atumange chuan dor lian tang mai CHU adin theita a chuda chuan designer te na thok tu tam tak te ala a sum do na hlotling le lok tak mai alo nei ta ni chief adibe in chunga khan engma ti theilawanga in ngain lungain indum kun reng ringot chela ADAIZEE chuan tunang din hmun CHU a thleng thei ngai don reng lawa ma che a har sana te CHU indel be tira be donga indum kun mai lawa waisen taka malam pana akalawang chuan atopa ADAIZEE chuan zalin na le hlotlin na alo chang thei ta ni ole ngai thatu du takte ka thun thu soi atop thlenga min longai thlang sakle wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e fairy tales lam aya tuna karonda thinang hi ngai thatu in tamjok thina wangin fairy tales lam karonda kha ta dewa ngai thatu te chinga lo she thiam lo deu in omani chuan min lo she thiam turin ka han ngen chewani angai nom kha kan du ber ani la in zirtir na nei thatak kong dik min ko mu thelam kha ka du ber ani a ngai thatu te po in he in lo hlok pui thin nge ka be se ni ole tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho liang u sam number sum thum pathum na chang som pani na chang hian kan chia range lalpa pathian ane nam CHU an enga thole ama ro chana a thlan mi te CHU lalpa chuan wana chang khian a thlira mishing fa te chung hi a mu thin le chung hi a na hmuna chang khian aron thlir thin an za a thin lung siam thina an thil ti chung ngai twa thin tu chuan lal reng hi sipai ho tam wangu ta chan dama an ngai lo mi chak hi chak em wangu tin chan hi ma an ngai lo sakor hi in chan dam nan engma anilawa a chak em awang ma in tu ma a chan him hek lawang ngai te lalpa mi CHU ama ti tu te chunga chuan a fureng thina angil ne na be se tu te chunga chuan an nun na thi na laka chan him tur le tramtla ka an ma ni tungnong turin ke mani theina le kan changna te ringa kan chuanga ne chuan kan hlo chamin kan mual pho wang lalpa hi kan chakna kan thil ti theina kan engkim ani ti she thar le thewila kan thil ti engkim ama rin chanin ti zel thinila lotlin na pu ama zara kan lo chang thei don ani